ole ngai thatu te che baile ve kule ka thon thu chiar in lawai thla ka wangin ama cha in lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lawin omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula inrem chan dan angin he channel a thon thu te hi min lo share kwa sak le zel turin kangen bok chewani man la hian thingtlang kho pakata chuan nu pahlim takte chu an oma amai ro chu hunrei tak anine nuwa po chuan fa pakhat ma an la nei lawani nu jok chuan apasal hne na chuan kumsom don chu kanin nei ve to a ma se fa po kala shin sak thei si lo chia she om ka ti in kalungai tak zetani ti in asoya an nu pa chuan in mangai dun hle ma se fan nei lawa wang chuan an lungai dun hle ani ni kha chu thlasika in chan to wangin an nu pa chuan tlanga kalin thing tua tur an la a thok le khata tlang panga khama chang chuan thom ring takalo chuaka nu zo kota chuan thil enge morun la a makti taka enjeng lai chuan abo le ngala nu chuan makati hle ani atuka chuan nu jok chu achau ta thut maya a tho chuak thei ta reng lawa apasal ngai thalo chuan doctor a ko ngala doctor chuan a han endik vel nuwa chuan pa hne na chuan lungai na tur om love naw pa ya wangin ataksa chaklo de mai ani hi inupui hi duwa te win en koldonia a thavele mayang ti in ashila athusha chuan pa ber chu a chongin a hlim ema tak tak em ni kanupui hian naw pa ya mo o avan lomom tak em kalom tak zetani kalome atimol mol mayani chumi nu thlare lo te a chuan nu ber chuan naw anei ta a ma se mak deuh main naw te chu ate ema kutzung no te tiat le kanitlat mayani kumtam tak nu a chuan an no te chu alo puitling ve ta a anu le pa te chuan je nai ti in aming an pho ani ni kha chu apa chuan je nai chu kal chhuwa puya tuma I man tu em ka je na du ta kha a han ti chuan je nai chuan a in pe to thu alo shila je nai chu kumsom pasari ni ve to na a taksa e ro chu kutzung chang tiat le kala ni reng thawani ama e ro chu anu le pa te chuan an duwa tin an mangai em ring thawa je nai tan chuan an ti theya piang an ti vek thina ni je nai chuan he par si kanu in min thui sakania moi ti em kapa ti in apa chu azota apa chuan tereng mai amoi lu tukalum keipo in thil pek tur che kaneya sin he chemte hi itana ka siamani hi kajualaram hnuai local ve piangin ikeng thin don nia atia jenai chuan apa thil pek chu lom takina alola a kalomi o kapa chemte moi takani hi uluk takin ken koldon nia atia apa chuan ole acha e tuna chuan ikal phot ti ang kan tlai lu tuk done atia jenai chuan ole kalokal ngale ti pa in apa kuta chuan ajuang kaya apa chuan akaukia thutirin ankal chuak ta a anu chuan hlim takin athla liam boka chutiang chuan annun chu ahlimin aral muang hle ani ama ero chu kumtam takal ta jenai pian kuma chuan anlal fing tak chu adanglam thut maya dan thar thalo tak siamin mi pa chak thadeu te chu lal in na thok turin salatan achor lui china chu kum khat zelatan ni in akum le a chuan midang anman khom le thina ni chulai hmuna kalmi ten an hlau em chan chu an kaldon chuan an hrisel tha ema ma se an hole meu chuan an dam lo vek thina a then phei chu kirle tura an om lo hialani chumi hun lai vek chuan vuram si hal fing phakar tak chu man turin lal chuan thu chua asiama mi tu po chu si hal chu mana lal ne na pe thei tu chu an khopum pui salni na laka chang chuan an ol thei don ani mi then kha chuan
salaman te ho theilawa siam thin tu chu si hal chu ni in an soya kumtin vurtla khuna piangin khobul hnai vela in lar chu an mu thina chu hun chu sala chhorlui ten an in lam an pan thin lai tak ani bokani jena in kum som pasari tlin kum chuan salni tura pa lalina kalve hun chu alo thleng ta a chumi wang chuan an chung kwa chu an lungai tlang hle ani atuka chuan thing tu atur la turin jenai le apa chu ma taka an chuaka lal ina lu a hun to wang chuan jenai pa chuan a umlo chunga anu puile vanu in an lo tu atur thing la khom sakaduni ti chuan an pa fa chuan ram hnoya chuan an kal zela rei tak an vom khom hnu chuan an du tok thing tu atur chula khomin ho an tum ta ni apa chuan jenai hna chuan tuna kan thing tu ala khom hi ka umlo chungin inu nen in lo tla thein ka ring I ho tu ang o ati a jenai chuan ole I ho thwai ti ang ti in alo changa ti chuan in lampan chuan an kalta a ma se thui po an la kalman ma chuan khichak tak chuan aron nuai thut maya vur thli atle zui boka apa chuan aipte a chuan bi rutlat turin jenai chu ashila ma se jena in achan man ma chuan thok le khata khichak tak lo thokin apa ipte tang chuan jenai chu alen chuak ta ni thli chuan len zelin thinglian taka jenai chu ain vochora leya chuan atla a jenai chuan mang ang takin apa chu au chiam ma se thli chu abeng chen em awangin apa chuan a au thom chu alo she theitlat lo maya akor ipte tangin jenai thlok chuak ti po chu ala shelawani atuk jinga chuan jenai chu lo harin puk chunga alo omreng maya kalchu atum lai tak chuan thok le khata vuram chi hal chu ama a chuan alo langa jenai chuan nangma hi inimo mi te kir theilawa siam thin tu vuram chi hal chu local nai reng chu ani lo chuan katina shemia lawang che atia chi hal chuan kha chem te tak te nen khan min ti na ti tumamo ti in alo deu so a jenai chuan itong thelo ti in mak ti takin azota si hal chuan min hlawem ni heta hian keiman ka shwai chelum ti na tum cheni la chuan tuna hian har chuak turi ommia lawang ti in jenai hna chuan asoya jenai chuan ani chuan min lo tan pui jok ti na ni mo kalome ma se enga tinge min chan chua mi chen kha chuan si hal sual tak ni in an soi che sin ti in si hal hna chuan asoya si hal chuan thon thu sei tak ani e kaming chu roya ni in helal ramalal fapa hi kani a ma se an chia dongin si hala ka changta ni hi ti asoin achunga thil thleng chu asoi chhun zom ngala kumtam takalta khan chulal ram chulak vek du tu doi thiam sual tak chia rai chu a oma chu doi thiam sual be tur chuan royanu vuram lal nu chu ading chuaka nasa takanin be nu in royanu chuan chia rai chu hne in ti hlum lo tumlai chuan doi thiam sual tak chia rai chuan ngai dam adil ta chula khongai takin min ngai dam sha mangche kati sual te ka she chuak to ni min ngai dam the ani pho chuan helal rama hian kalokir le to mi alawang chu katia me atia angin na chuan vurlal nuril ru chu thlak tirin adoi chu achuta anun na chu azwa sakta ni ti chuan vurlal nu chuan doi thiam hne na chuan ole kangai dama che chuan ithutiam hlenin helal ram hi ichwa san ngal turani ang ti in ashila ma se abe se lo lutukin siarai chuan alo bum reng maya vurlal nu chu anung lama tanga bein na takin a hliama kalokir le nge yang ti asoin athlok bo zui ta ni hliam na taka tora wang chuan vurlal nu chuan adam chua thei a ring lawa
chu wangin lal hnenah chuan thu cha hnu hnung a sawi ta a doi thiam nu hian kan lal ram la ka tumna hi a ban san don hau lawani ma se ama beile turin chakna ka nei to si lo ka chakna zong zong vur thema ka da lu tanga chu thil chuan a power ti chak lovin ka ai o in a lo veng him don chawani lo wong thala helal ram hi lo veng him tla turin ka du che ni ti in a soya chu thu chu a soi zo rual rual chuan magic vur thema chuan a chakna zong zong chu a da lu ta chu tianga ti zo vele chuan ama chu a boral zui ta ni lal chuan magic vur them chu honin ama chawina shat na mun biru taka chuan a thuk ru ngala chu tatang chuan magic vur them awang chuan thlasika piangin chu mun chuan vurlal nu power chu anei ta thina ni chu sha chuan chiarai chu a thinrim em magic vur them awang chuan adu angin a che theimi alawani iwan ngei om tak em vurlal nu ithi to chung po in min latina zel chu ni hi ma se ka beidong chuang lawang he magic vur them hi mu thei dan ka ngai tuanga ka ti chevek don ani ti in ain ro satun tun mayani ni kha chu mun thiang hlim tlo turin lal chu akal chuaka an kal konga chuan kong zira nula lo le reng chu mu in awa pan hnaya achunga chuan engthil nge thleng a zot ta ni lal chu nula bula a han thut vele chuan purple rong tui hu a lo chuaka chuan lal tak sapum pui chu a fan chuak ta vek ani chu nula chuan lal hnena chuan in then om lal rama tanga lokal kani a chena tur hmun ka nei lawa wangin kawa kwal vel tamai maya ni enge moza chu engma e lovin ka om to ni khongain ka chunga azanga in min puisha mangche ati a lal chuan ilaina tom hle mai lal ina min lo zui ho ta che ti in asoma anjual chuan lal ina ashwai ho ve ta ni chu nula chu tu dang ni lovin siarai nge chu alo ni a lal ril ru chu athunun theinan ni tina in tura rui thei thila phul sak thina ni ni kha chu siarai chuan lalin magic vur them a thuruk na chu a she chuaka chu thuruk pindana chuan lutin magic vur them chu amit nge chuan amutani helal fing phakar tak hian thuruk pindana lo thukru renga nei hi tuna chuan kazong mutaboka kati chevek don ani ti chuan engthila ma lungai na tur ka nei to lawang ti in siarai chu ama chuan atong mola vurthem chu ti chia ta tumlai tak chuan o hian du tok ro aron ti a han hoi chhuat chuan lal fa pano pangte ro ya chu kong khar bula chuan aloding reng mayani lal fa pa ro ya chuan siarai hne na chuan helai hmun lo thlen tira tang khan nangma hian thil dik lo omin ka shetla thina chu wangin ka zui ru reng che ni ka rin hlel ange in michual kanu tina tuini ti ka she chuak ta ni hi atia siarai chuan nang si halte reute min lo zui ru velamo a han ti chuan ro ya chuan si hal kan ni lo ve o lal fa pa ro ya kan ni hi ti ina lo changa siarai chuan ani chuan tuna chuan si hal ini cha don ti na ni chu atia a magic mangin ro ya chu vuram si hala achan tir ta ngala tuna chuan tu man min dang thei to lawang tuna nge hian he magic vur them hi ka ti som vek don ani ti asoin magic vur them chu alai taka asat phela ti chhiat bel zela tumlai chuan lal fa pa joya si hala changta chuan ron zuan thuta vur them chu alak sakta ni chuan magic vur them nen chuan man mo takin atlan chuaka tlang kham lampan chuan atlan zela doi thiam siarai po chuan a zui ve ngala a magic mangin lal fa pa chu a beita ni ma se wan nei thlak takin roya chuan alo bum thei hlawa ma se angor nginga wang chuan vur them le lam chu khama chuan thlopal ta a chuti lai tak chuan classic vur them ma chaber chu alo tlatan ve chi a chu hun chu rem changa mangin si hal chuan
vurthem le lam chu atlan chiat puya ram hnuaya athuk ruta ni chutiang chu vuram si hal roya chanchin chu alo ni a jenai chuan abul hnaya vurthem a om chuan chiarai chuan alo hre thei ti namo chu dikem ti in roya chu azota roya chuan magic vurthem chu alaya phelto ma se ala chevek lawani mai thei chu wangin thlasika piangin heta hian kanu power chuan na ala thokoreng ani vurthem le lam chu ka jong mu thei ani chuan chiarai chu ka ti chhei don ti ka hria a ma se abula ka kal hnaya piangin vurthem power chu alo hre thei zel boxi chu wangin vuratla khuna chia tlang atang hian ka chuk thina a power da chaklo lai chuan vurthem le lam chu ka jong thei chau thina ni ti in asoya chu vuram si hal thlasikuna chia alo lan thin chan chu alo ni a lal ina salatana chormi ten anin lampanan ho hun nen alo lan hun chu ainang chia boka chu wangin mi te chuan chu vuram si hal chuan mi te chu alo ti hlum thina an ngai pha ta ni jenai chuan ma se sala chormi te chunga khan engthil nge thlenga ti in alo zota roya chuan mi pa te sala chorlui na dan po kha ama siamani a thlasik chunga achakna hlau zong te no kha le nan mi pa chak le risel te chakna nar ber chu a hip chu achakta thina ni ati a chu thu chu ria chuan jenai chu a hlau thong ta em a oi ani theilo vo in hi lal ina kapa kal hun ani a kapa chu ka dan the nan kan khuwa ka kir thuaya ngai min hruai theangem ati a roya chuan te reng mai ka hnunga hian lo thuwat la ina chuan ka hruai ho angche ti ina lo changa ti chuan jenai chu si hal hnunga chuan thu in an kolam pan chuan man mo takin an tlan ho ta ni jenai le royan khuwa an thleng trep ti chuan thangin alo ok chat maya an pani chuan an tang taran maya ni khomi te chuan vuram si hal roya onan chuan thang an kamalo ni a jenai chuan mi te hna chuan chu si hal chu mi suala ni lo thu le hria chual pal thila om thu soin roi hna po chuan tu ma chu tinalo turin ashil zui boka ma che tu na ri chuan tu ma na soifia na chu an oilawa papa kha chuan jena kha si hal kha inbum tir ma ta che bum mang le minun rong takani hi naktu ka lal ina kan wada don ani lal hne na ani hi kan hlan huna chuan kan khopum puyami te hi tu ma sala kan chanangai to don lawani ti in jenai hne na chuan asoya roya chuan jenai hne na chuan ke chumin ngai twa chu atlai ma in ho thuaila ipa chu wadangang che atia jenai chuan ole ithu chu ko oyange kapa thil omzia ka silfia hnuwa chan chuak tur che in kalokir le ang ti asoin atlan ho tanghala an ina thlen chuan anu chu lungai takin alo thume ka afanu dam takalo kira mo chuan alom ema oi kanote ilo ho ta mo kangai to che wangin kalo lungai lu tukasin alo ti a jenai chuan lungai ka chiam che wangin poi ka ti hle mai kanu chuan khonge ka pa hi ati zom zata anu chuan ipa chuan ngai to che wangin alungai ema a hlau che wang khan ama indem bokani lal ina kal lawani chuan khomi tenan tor a hlau boxi chu wangin ril ru om tak chungin lal in lama pantani ati a anu thu soya sia chuan jenai chu alungai ta hle maya kanu hi achak lovin alungai sa mai si a kapa chungchang ka soya ni chuan alungai na ka bel cha mai donani zanina roya ka chan chuak photanga hemi chungchang hi chu kalangai tua thale zo kang ti in angai tua chumi zana chuan khomi te chuan si hal an man chulomin an party a an lam chaude hnu chuan an vai chuan an mu hil ta hloma chumi hun chu in jenai chu roi tan na chuan atlan ngal wata thirbom kalna chu hongin achua tir ta ni
Jenai chuan vo in chu vura tlak mel si lawa siara ina mu chua lo nan che ram hnuaya kirin ibi ruri don nia ti in roya chu ashila roya chuan ma se ipa chu engtin nge ni ta ang alo ti a Jenai chuan kapa chu anlo ti nat man lo sham ka be se vur tla khun ngak lokila kan pani in lal in hnai dan tur kan ngai to adonia chu chu itan a hla om nep dewang ati a roya chuan Jenai rot na chu alo rem ti a chu ti lai chuan lal in atangin siarai chuan magic vur them power chu alo she theya zong turin akal chuak ta ngala roya le Jena in jam hnuai lam an pan mek lai chuan alo dang chat mai ani kanin mu lo na arei ta hle mai ka si hal te reute hi khonge mo lo kalbo char char le tuna chuan kamanta che lom thu oi takin vur them chu min pe mai ro chuan katina lawang che ti in roya hne na chuan asoya roya chuan imumanga takngial po ka pengai lawang che ti in alo changa siarai chu athin rim ta a iwan lulul em ve o ani chuan keiman kalak sak chenga ni maya lom ti pa in amejik mangin roya chu abeita char char maya roya chuan alo bum zela ma che siarai chuan atop san du lawa wangin a in veng him zo talawa liam tuarin leya chuan atlutani siara ina top nan roya a han beile chuan roya phen turin Jenai chu alo zuang chuaka siarai magic chuan na takin a hliam ve ta ni chu chu mu in roya chu ajil ru ana em ema chaw tak chunga tho chuakin Jenai bula chuan adinga nilo Jena ka thiam lo vekani ti in atap ta a ami tui chu Jenai taksa vot vek to a chuan afar kau kawa chu chuan thil maklen tirin Jenai taksa tang chuan vur them le lam chu alo chuaka a le lam roya kol nen chuan a in zom ta a chu chuan siarai chu a thong na sa hle ani magic vur them le lam chu he nula te takte hian alo kol ringa ni mo engtin nge ka siat lo thei jok le ma se ka tan chuan thilrem chang takani in pani hian ka muta chi chewa zong tura mundanga ka kala angai talove in pani hian ti chia chewin helal rama hian ro karel donani ti in siarai chu atong mol mola magic word thema in zom le hnu chuan Jenai chu alo har chuaka si hal chu mishinga alo chang le taboka chuan Jenai chu nula te takte ni to lovin mishing pa ngai tiat alo ni ve tabokani ti chuan roya chuan Jenai kut chu achela magic word them thil ti theina chuan na thokin siarai chu alo chaklo zual tel tela vura changin ake dar tam fekani roya chuan Jenai chu lom thu ashila keima mai ba ka helal rampum pui hi ichan himani Jena ichunga hian kalom tak zetani ati a Jenai chuan nilawe lom thu soyangai hleinem hei hi chu ka ti turve reng ani lom tuna chuan lal ina kalin kapa le midang te kan chan chuangai min pui theyangem ati a ti chuan lal in lampan chuan ankal dun tani siarai ti chiat ani hnu chuan lal po in ngai alo o vele to a lal fapa roya chuan kalo ho ekapa a han ti chuan lal chuan makdi takin alo ena nang mai ni tak takem roi kalo film khur tok lawa wangin nat na tam takasiam cheni min ngai tam ro alo ti ngal mol mola a fapa dam taka mule chu alomin a in thiam lo hle bokani Jenai po chu anina ho in anu ne na pa chu an lo nga ka Jenai pa in alo thlen chuan a fanulan dan chuan a thong ema mishing pa ngai tia talo ni ve tamai chu makati in a hlim em bokani chumi hnu chuan roya le Jenai chu lal ina ro pui taka in nein an tam chung hun chu lim takin an mang dun ta ni